Hello. Tun tum chu text message atanga inbum na thleng thin bank sumle pai kai noi ang chi ron tar lang lok teng a hre to tan chuan thil ho deuh mai ani a ala hre lo tan ero chuan puisa tam tak chan theina ani awangin ron taran ve hrim hi atulin kan hria a khonga in uluk te mi lungai thlak sak don nia Mizoram police te po khan thu chu an neya an thu chu a khan Tripui awanga nun dang lam le kan ni tin nun in thlak tak sum le pai van dan khang zong zong te tar langin ato per hi kan chiar chuak lokanga mi puite he sual na pung zel laka hian film khur zual turin kanin nge na kan mi mal information heng kan date of birth internet banking password te le one time password te kan don te tu ma hril lo tur tin phone application install tur le link thalo te thonin heng sual hian min bum me boka kan hriat lo application le link te click lo tur internet mang tu te film khur zual turin kanin nge ne ti in July ni somni pariat sang ni somni pakhat khan thu chua khan lo nei to a ti chuan ton na ya he ma sei si kadong ta a he ma sei si kadong ta a chutlai chuan dear SBI user SBI account will be blocked today, please click here the link and update your PAN card number immediately aron tita a ama sabara chun inge PAN card kan ti chun permanent account number ani kan du ema du lo emo kan number kha kan dam chu kan nei to turani India sarkarin abikin income tax department in anrun siamani ta a PAN card kha PAN card anrun siama chutlai chuan mitin kha unique rangbik in ang om thei mi alawin an siam ta vek ani kan PAN card ni dan phung zong zong hi chu tun ai chun soi fi lo meila aboi thlaka simi meidona hahin entaila digit 10 digit PAN card number details anita a chutlai chun enge random alphabetic series running from A to Z AFZ amasa pathum adut le first letter of applicant surname ti te anita a ato bera digit ke athena chuan ato ber F amo L amo R theng te kan ming bul ani thina khang ka hril ve reng tur phone number anga thak mai ang te a theilo PAN card number hi mo tin Aadhaar card anga kan nei char to tur ni kan PAN card kha chuwangin hetlaya update your PAN card ti hi update voikhat abikin SBI emo khoyamo rural emo account hong hi chuan in PAN card le Aadhaar card hi in link hal vekin karinga voikhat in link to chun update hi angai lo hrim ani engti ko ma in update ngai poni se enge model kauna boina omni se chun bank atang nge in an call mai thei chu po atam jok chun SBI phe chun tu ma an call ngai lo an ti thina ni tin message don na ti NCM thini la hei kan message don na hi number ani hi number bank te company heti ang chi message re te sarkar te emo enge mobile te ni chun hetlai hian number in jiak ngai lo ming in jiak phe thina chumi omje chu website atangin anon thon thina mi malin an deal ngai lo ti na ni hengi chu hei mi malin tian anon deala anon thona ti chuan enge aling chu a hlom na soidon te ang tian aling click ro aron ti ta a aling kan click khan ing thil nge thleng thei aling kan click khan kan hriat mi alowin thar sat na lian pui kha thleng thei ta ni entirnan iano sai pa ngai computer tran kaluta a iano sai pa ngai a chuan tian om ta a hetla hian username kan chunga password kan chunga tin he heta point jekta a 256 encrypt a safe dan tin hetla hian atnoi hian thil dang hrim atanga message don tele khatiang chi kha engma kha entertain engma kha lo ti lo turin min cha zui pokani engtin nge chutlai chun heta chutkai ringkut khan engtin nge min hek theyang kan chutkai khan anma nin asrang a application an siam khan ita a an chutkai in WhatsApp meet che khan heta tia in chutkai ang che kha password ne lam khan anma ni khan adla mu ve vek ton ni chu anma ni khan an call don ta a ti chuan yeno apps an lut ta mai ta nga internet atangin mo chuan one time password langai punita se anron labum le thei chau kha one time password aron thlenga miron thlo chuti khati hei chuti khati angai aron ti lenga chutlai chuan invite thun le ani kha chuan in account chunga an lut tonga an du danin transaction khan siamang entirnan i account atang khan khoyam account na khan i puisa nei zong khan transfer chuak vek don
ni khata a limit mo a theizat kha chu RTGS ti te IMPS a chon claim deuta a khatiang han sang kha treuta a chuan voile khata cheng tam tak nei kha dulit tharau po nei lovin I theita ni chuwang na poimo bera chuan hetiang message kan don re hi enga tan ma ngai lo tur delete pai ngal nol tur click du lo tur achan chu click khan ti khan internet lampangat le ma hriat nan nei ve tok lo chuan invoice wol jel na to pa khan thanga khan moi lu tu khan in ok don ti na kha anita reng mai ani chuwangin hetiang message kan don hi WhatsApp ani emo engemo electronic form rim social media lama po Facebook inbox lama te text message lama te telegram te hetiang message rim ang chi pen card Aadhaar card chuti khati tia bank atanga ni omang de on soi hi ngatat ma ngai lo tur in murwalin delete ula tam tak tan chuna thazok hei tuna te po an hang click chinta ani hei hi video hi kan don ania an hang click chinta chin de lo khan hetiang message ruai khonge ruai dong tak me hetiang message chi dong ani chuan in bum na ni ti kha hriala ti chuan hei link alu tur en ti a ti chuan link hi kan click don chinanga link hi kan click anga ti chuan app chunga omang chek han anon ti ve do ni ti hian aron omnga nang chuan threlawin password le username te khai I lo da anga khang mang kha ni chuan I penga tang poisa lo la chuak don ani kha ti khan kan huta a in click hong chianga a angvet lutuk tan iano apps kha hrak thang lo tan chuan set na tur om lo re ma se kha khan a hroi na tur chu khatiang in chhut lu zong kha an ma ni in va pedon internet kal tlang in ti na ni mai ta ni chuti chuan all something in kaunan lu tanga available se tam tak poi lo nei the cheng sang nga lek poi lo nei the cheng sang khat lek poi lo nei the ma se khang zong kha se khen rei lo te a abo vek don ti na ni chu chuwangin hetiang lama hian tam tak chuan in hria angai lo nge ting video ro siam te ting ma se mi tam tak ro chuan kan la hrelem lo tun laia internet banking ang chi kan mangna sa GPay ti te khatiang all sam taka transaction ti theina kha kan mangna sa lu tu ka ma se tam tak chuan enge chu ti khate apui theidan ang chi te in bum na om theidan chi ang te kan hre chuak kan hre phangai lowa chuwang chuan hetiang lampanga in hril hriat hi angai ve hle kan hre ta wang he video hi ron siam kan nia tikhan film khurzual nan mo kan bank thil lampang hi chu ni in taka chuan tu mai kan thil turan ni lo top mai ni bank te chuan an thria an ma ni chuan ma se chuti rualin an ni pon an du in phone in emo khatiang in chutiang khating hei siam thatangai tiang chi on phone ngot te po khatam taka chuan oi lem lo turan ni a tol chun ke ma ngei branch sa ron kal meyang tia chan te po kha nakin zela lo hria ula mo in bum ti re su chan chu thiam na sang to a computer internet mga tang hian thil engke hi computerize in thun zoma ul sam lu tu ka ti theini to wang hian in bum na po hi a ul sam zel to ani ti te kha he video kan soi du chu ni kan lo me